ole tu na chuan construction kan siam tura khanin hi achingana kan se kha kan lo siam do na chingana achirang pangana kan se chu triangle siam tura khan quadrilateral killinei kha kan siam khotanga quadrilateral kan siam area angza chia area ni ve tur sin triangle kan siam do na ni sutiam siam dan chu tu na kan lo en tir do na ni. Question number 11 na chu lo en tai la. Hey, question number 11 na chu ni a. Construct a quadrilateral ABCD in which AB equal to 4.5, BC equal to 5.5 cm, CD equal to 4 cm, and AD equal to 6 cm, and AC equal to 7 cm. Then ya. Then kami kan siam zon hu khan quadrilateral ABCD kan siam zon hu kyan construct a triangle equal in area to this quadrilateral. Then he alem dan tu rahi yang del hian ani me ya yan killi nei kha lom don ta A B C D ti chuan hei alem hi kan en chuan heta hian hei hian AB kha helai 4.5 ania ti chuan BC 5.5 ania CD hi 4 ania AD 6 ania AC min pe boka he helai hi hilai 7 ani tani cm chuan khi mi mang khianin hemi killi nei siam tur ani acting kan siamang tikha ngai tu tela helai hi kan rin thea helai kan rin khan a omna tur fe turin 4.5 le 7 radius mangin a kan thai na helai lo chuanga chun helai hi tilthum hi lom hnuah chuan c le a tangin compass mang bo khan 6 le 4 mang khian alem kha kan siam mai he ni tikha shetai la chuanin hi hi ten lo da chine la yeah left tuna chuan atak takin kan lo draw don ta ni hey tihan du da devin alem kan han ti chin mai ve kha tihan kan rel ruwa api dan tu kan shet thiam theina ta na enge exact lem la kan han rin puat tilli nei kan rin puat le a sei zo tu kan eng lo kha du le asira hen ti khen han dai la khami en chu khan siam ol thina ni le hei mi lem en chung hian tihan en me tu ka han da khi mi mang khet da ti don ta ni scale e kan da nga ve la hello ti chuan ta tang hianin tilai tur hi kan rin hei photanga 5.5 cm rin tur ania 5.5 rin anga 5.5 ani chun 5 le 6 in car lai tak ve lang hi ani me ya chuan hi B le C khanita ziak ma le la B B C ti hian lo ni ta ni ti chuan hei kan rin chuan A omna tur fe tur hian 4.5 helai C tagin 7 ani a chu ti lo le cha compass kan hang do ta ni omna dik tak A omna dik tak locate tur kian B tanga kan tin 4.5 tur ni wangin hi 4.5 tin kan poi ka wang yan kan poi ka wanga hi kan rin down ni
đấy tất nghe ông nó cần sẽ lâu thì hiện cần restop mấy ta này thì chuan C trong cái tên 7 này à thì cần tệ lên à 7 turin adikem hey hiện C trong cái tia A là do cái 7 turin vậy thì hiện cần tệ thấp à thì chuan C à hay zoom hi cần đã lên à chuan cần rin lên á cần mà sao cái thì hiện là hẳn cắt chia đòn ta này thì chuan tu na chuan A nó cần sẽ ta ai cắt nó lại hi A nó chờ đòn ta này lại hi A thì chuan A B là A C cần rin rồi mà A B là A C cần rin rồi hệ ta rin rồi mi la chuan AC này hiện cần rin dâm lên à hian AC chu kan lo rin zom le ta ni ti chuan D na tur hi langai le a D na tur chuan te kan zanang A tangin A tanga ta zong tur 6 ania C tangin 4 ani le A tanga ta zong tur te le A tanga ta zong tur kha te le ila hian 6 tur ani ta 6 kan ko ti rang hian 6 in kan ko ti chianga centimeter ruka zawin kan pot kawanga ti chuan a zoom hian a kan chunang hian D na om ve la kan rin a khanin lai kan rin don này rin chak me thì chuan C tangin kan te le na C tangin centimeter li ngai le a hi centimeter li rin kan poi lang you can put rule scale hian scale centimeter li in kan han te le ta a kan compass ha ti chuan heavy compass more zoom hi si a hen kan juk chhun don ani chuan ama kan ak siam kha ti hian kan han kat don ani thì chuan hei hi scale hian kan rin zo manga tilai D na tur ani a D zia ba thì chuan scaling kan rin zo mang thì đâu hian a soi khadon te na le chu thì khian kan rin zom don ni chuan he ta A to D kan rin zoma C to D kan rin zom lem
rin zom lenga hei hi quadrilateral A B C D hi kan quadrilateral siam tur chu lo ni ta le ti chon khi quadrilateral a area mil chia khi mit ko pui chia zau khian triangle kan ro le don ni ti chon hei hi A B C D hi quadrilateral kan siam tur chu lo ni ta question a soi masak akha kan lo zo ta a ti chuan khi quadrilateral area ang mil chia khian khi tiang zau zong ang chia a zau zong ni ve tho turin triangle kan siam le dona chu chu engting ge kan siam ang ti kha tu la kan lo en ti le dona ni chu chu hemi quadrilateral om sa hei ti lai lai om sa AC om sa parallel che hian D atang hian ten line kan siam anga chu mi line he te ron kal in he mi BC produce a line ron rin tlang thei khami ne na in to na lai chi a khan E mo kha kan da me A B C D E lo nga ti chon he line point le A hi kan rin zo nga ti chon triangle lo chho ta ta ni mo chu mi triangle la chu he etena hi lo mi ta se e triangle chu lo ta se ti chuan he hianin ta hianin hian lo in rin tlang ta chon hemi parallel che hianin hei hian in rin anga ti chon hei E lo ne anga chon A tangin hi tian kan rin anga mo ti chon hemi A tanga hemi A tanga E A B E a hi hemi triangle khian khi bi triangle area le helai original A B C D hi aloi mil chi mai to na ni chon chu ta kan thiam ngai tur ta chu AC rin hemi rin om sa mil che hian DE rin ngai ta chu chu compass mang khan ang ting e hemi line parallel che hian kan rin ang ti kha kan hriat ngai ta ni chu mi rin dan tur chu AC line om sa parallel che DE line hi kan rin don chuan angle tiat tur tin ani me ya ka compass mangin ol sam takin ti thia tu na lo en ti le thaila gen lo sela hei hi kan lo rin le don ta ni le ama saber kan ti tur chu hei ti la hi BAC hemi line ma hi hemi on zong che kan rin don ba khan BAC headline angle mil che hianin CDE hi kan rin don ani chu te chu rin dan tur kan ena ama saberin kim rin to so compass kan mamwa triangle sa thi se tu chuanin hian kan tia angle mil kan se tu chuan compass in A a hian le angle za che kan se tu chuan compass in A a hian a zoom khan kan chhuna nga chun hi chu du za za tin kan koi ka nga zau ni tu ko ngai lawa rin nom tok kha a thame ya vel hian tai la chuan hi he line sen A to C A B atang hian engtia hlange om ti se turin hian kan ri ta ni hemi kan radius man chi angza khianin C tanga D tai ka akal lan tu te nan he ti hian kan rin vele don ani a kan rin le ang D a hian kan chhunanga chuan CD line atang hian kan rin chanang hian mo ti chuan hemi zau zong kan tenga hemi a ka ki radius thumuna kan rin tho ba khan hemi hi kan tenga hemi zau zong chen tan kan te lenga ti khan angulai nang me don ani ti chuan hei hi kan teang e ta hian kan chhuna e la hi a pencil more hi kan bo englo tiap che hi kan adjust don ta ni hei he ta azum le chhun chia tilai hi azum le chhun chia he lai hi pencil la me le chhun che khami yang che khan he lai lai na tanga engtia hla nge ti hi
hi hian kan te don ta ni chuan hetilai hi he azum khan helai akina cd rin a rin tan na che khian tiang kan chunanga chuan tilai hi kan kat don ta ni tilai hi lanita a ti chuan he kan rin thanga bc kan rin phei bokanga chumi ai sui fin na che chu e alon nei don ta ni chuan scale in he kan rin zomanga he tian rin phei sang chuan helai atang hian helai di atang hian helai arc intersect na che kan rin zom don ta ne ti chuan te kan rin zom chuan helai hmun a han aronin sidok chia don ta thì chọn helai array siêu lại nó hun che hi i chu lo ni don ta ne i thì chọn thì chọn hay i lo ni ta thì chọn a changa i hi kan rin zama thì chọn triangle kha lo chu don ni a changa e ke rin zam to a changa e hi kan rin zama thì chuan triangle thar kan lo nei ta triangle thar chu a b e lo nei ta nei triangle thar a b e thì chuan khi triangle khi quadrilateral a b c d này hian ai rin ang chi chi don ta ni le construction kha zelo ngai chon he lai kar o lai mo phek dot tu te po kan ziak mai the ta tiang hian construction chu lo ziak ta ola hi step of construction kha zelo ngai ni chon ti hian kan alem kan draw dan in dotam khan kan draw nga kan ziak anga alem kan draw dan in dotam khan kan ziak don ni pakhat ama sabera chuan bc line kan draw chuan draw a line segment bc equal to 5.5 cm kan tianga chuan dot le khan b atanga a hi a om na tur hemi lat zong kha 4.5 ania chuan b a compass zoom khan kan chuna kan draw kan rin ni kha with b as a center radius equal to ab equal to 4.5 cm drawn up kan tia chuan c tangin a to c kha 7 ania khami mang khan khami radius mang khan kan draw le a kha with c as a center radius equal to ac equal to 7 cm draw another arc intersecting the previous arc at a kan ti le ta ni ti chuan khami intersect na kha a lo ni ta ti chuan hemi kan lo nei ta ka chuan d om na tur zong so to khan a d lat zong radius mang le c d lat zong radius mang khan kan ti le an ni kha chuan hei hian kan ti le ta a b le a c kan ri zom khan with c as a center and radius equal to cd equal to 4 cm drawn up kan ti then again with a as a center hemi a center mangin and radius ad equal to 6 cm draw another arc cutting the previous arc at b this one ad le cd kan rin zoma d hian kan lo nei le ta this one killi lo le ta a b c d kha quadrilateral kan mo kha lo ta ni this one kimi quadrilateral a b c d ang chia kha kimi ang chia kha
triangle area khami ang tia che ni bok tur si triangle siam tur khan headline a tanga c ang che parallel khimi parallel che khianin line kha d tang hian kan draw ta ni hemi parallel chen de kan draw ta chumi draw tu chuan from d draw d parallel to ac by making equal angles meeting with bc produce at e kan ta ni khami parallel line kan draw ta ne ne kha chu zi vek kherangai lawa hi ma ni zo khana draw ta ni kan shemei tur ani a ti chuan join de ae kan tia a le e kan han join che khan a b e hi triangle thar khalo ni ta chu triangle thar a b e hi a area a zaw zo khan a b c d nen yan alo in ang che don ta ni kha asiam dan tu chu alo ni ta a ti chu key question mang kian question number 12 le 13 te kha ati the ti hian lo en le tai la number 12 le 13 te hi te hi lo ni ta a le china question number 11 kan cho ang chia mang khan teng te ti thei ani